September ni 15 Nilaini Beirual thupui tui chunga ke a kal chhiar tur Mathaia bung 14 chang 22 atanga chang 33 i lo ngaithla ang u. Tin, mipuite chu a ṭin tir vel chhungin a kal hma a ral lehlama lo kal hmasa turin zirtirte chu lawngah a chuan luih tir ta nghal a. Tin, mipuite chu a ṭin tir hnuin ṭawngṭai turin tlangah chuan a han kal hrang a. Tin, tlai lam a lo niin chutah chuan amah chauhin a awm ta a. Lawng erawh chu dil lai takah a awm tawh a. Thliin a ni lo zawnga a nem avangin tuifawnin a vawrh a vawrh ta a. Tin, khawfing chah dawn laiin dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan a. Tin, zirtirte chuan amah chu dil chunga ke a a kal an han hmuh chuan, Hmui thla a nih saw, tiin an thla phang a, hlauin an au ta vak mai a. Nimahsela Isua'n an mahni a be ta nghal a, Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. Tin, Petera'n a chhang a, Lalpa, nang i nih chuan tui chunga i hnena lo kal thu mi pe rawh, a ti a. Tin, ani chuan, Lo kal ta che, a ti a. Petera chu lawng ata a chhuk a, Isua hnen lam panin tui chungah chuan kein a kal a. Nimahsela, thli tleh chu a hmuhin a hlau a, a pil dawn ta mai a. Lalpa, mi chhandam rawh, tiin a au ta a. Tin, Isua'n a ban ta nghal a, amah chu a chelh a, A hnenah, Nang, rintlem, engah nge i rinhlelh le? a ti a. Tin, lawnga an chuan chuan thli chu a bang ta mai a. Tin, lawnga awmte chuan, Pathian Fapa i lo nih tak zet hi, tiin amah chibai an buk a. Chutichuan amah chu lala siam tura man luih tumin an lo kal dawn tih Isua'n a hria a. Tlangah amah chauhin a kal hrang leh ta a. Tin, khua a lo tlai lam chuan a zirtirte chu dilah chuan an zuk kal a, lawngah an chuang a, dilah chuan Kapernaum khua an pan a. Tin, khua a thim ta a, Isua lah chu a hnen a la thleng si lo. Thlipui nasa tak a tleh avangin tui a fawn sang telh telh si a. Tin, fing 20 leh fing nga emaw, fing 30 emaw an kar chuan Isua chu dil chungah chuan ke a kal a, lawng rawn hnaihin an hmu a, an hlau a. Nimahsela a ni chuan an hnenah, Keimah ka ni alawm, hlau suh u, a ti a. Chutichuan lawngah chuan chuan tir an duh ta a, tin chawp leh chilin lawng chuan an pan khawmual chu a thleng ta nghal a. A thu kan chhiar te Pathianin kan tan malsawm rawh se. Beirual thupui tui chunga ke a kal i lo ngaithla ang u. Mi thenkhat chuan mihring pangai tui chunga ke a kal hi thil theih niin an ring lo. Dil chungah ke a kalin an hnen lam a rawn pan tih hi tui chungah kein a kal tihna a ni a, amaherawh chu he tawngkam bawk hi dil kamah tih nan an hmang tho bawk. Johana bungruk chang 60 a zirtirte chu dilah chuan an zu kal a tih hi dil tui chungah an kal ni lovin dil panin an kal a tihna a ni a. A tawngkam hman erawh chu a thuhmun reng a ni. Chuvangin mi thenkhat chuan Isua hi tui chunga kal ni lovin dil kama kal ni zawkin an ring. Hrilhfiahtu tam ber erawh chuan dil kamah ni lovin dil chungah niin an ring thung. Mihring pangai tan a tih theih loh chu mihring bawk, Pathian ni bawk chuan a ti thei ngei ang. Lal Isuan a lalna leh thuneihna a lantir a ni, an ti. Mipui sang nga hraia eitur an pek zawh hnu chuan an chau ve hle ang tih a rin theih a. Vantlang ruai buatsaih thang phei chuan mi sang tel teh meuh eitur pek vel hahthlak zia chu an hre chiang leh zual ngei ang. Mipui chim luai luaina laka ta inthiar fihlim a hahchawlh an chak ve hle tawh ang. Zirtir te chu lawngin dil ral lehlam a kal turin a tir a, a ni erawh chu mipui a ṭin tir a, A thlah fel hnu chuan a tih thin dan anga fianriala Pathian pawla tawngtai turin tlangah amahin a kal hrang a. Galili dil, Tiberia dil an tih bawk chu a zau laiah kilometre 10 leh a dung sei zawng hi kilometre 18 lai a ni a. He dilah hian thlipuina tak a tleh thut thut thin a. Khaw that lai pawhin thli a lo tleh leh thut thut thin an ti. He dila che tla thang zirtirte hi tlan chhuah mai harsatna hmun dil laia thlipui tawrh hlauhawmzia hrechiangtu pawh an ni ngei ang. Hemi zan pawh hian zirtirte chu dil ral lehlama kal tura dil lai vel an thlen chuan thlina taka lo tlehin an lawng chu a ni lo zawngin a len a, an tal buai ta hle mai a. Chutia dil laia thlipui leh tuifawn avanga mang ang taka an awm lai chuan Khawvar dawn hnai tawh leilung lan velah chuan Isua chu dil chungah ke a kalin an hnen lam rawn panin an hmu a. Chutianga thli leh tui phone kara dil chunga mihring lo kal ta chu zirtirte chuan an hlau va, hmuithla emaw an ti niin Mathaia chuan a sawi. Hmuithla tih hi thlarau eng emaw sawina a ni a, phung tih te, thlahrang tih te nen pawh a inang deuh mai thei e. Leilung lan chian hma a nih avangin Isua a ni tih an hre lo a ni. Harsat mang anna zan thim hnuaiah Lal Isua hmuh chian a har thin. Hrilhfiahtute chuan tuarna leh harsatna hnuaia ringtute tan he thu hi thlamuanna thuchah niin an hria a. Chutih hunah chuan Isua chu thlamuantu leh chhandamtu a ni. Zirtirte mang ang thlabar thlamuana tanpui turin leilung danin A dan mai theih loh Isua chu tui chungah hmanhmawh takin a lo kal a ni. Thlamuang takin awm rawh u, keimah ka ni alawm, tiin a rawn thlamuan a. Mi thenkhat chuan zirtirte chuan a lawng hi kohhran entirna niin an ngai a. Khawvela kan awm chhung chuan kohhran leh ringtute hi kan hriat lawk loh harsatna thlipuiin min nuai fo thin a. A ni lo lam zawngin min nem a, Min khalh kual, min khalh kual fo. Mahse, chutih hunah chuan Lal Isua chu kan lam pana lo kalin, chung harsatna laka ta chu kohhran leh ringtute chu a chhandamin a thlamuan thin a ni. Khati taka hlau leh thlabar a awm kha an hotupa aw an han hriat meuh chuan an thlamuang ta em em a. Mi tho thang tha leh phur thei tak Petera chuan a hnena kal ve a dil nghal a. He thu hi Mathaia chauh lo chuan mi dangin an ziak ve lo. Isua'n, Lo kal ta che, a tih chuan lawng atang chuan Petera chu a pen chhuak ve ta nghal mai a. Isua lam panin tuiah chuan a kal ve ta a. Nimahsela, thli tleh leh tui fawn te chu an la bang lo a ni ang. Chung an hmuh chuan a hlau a, tuiah chuan a pil dawn ta mai a, Lalpa, min chhan dam rawh, tiin a au a. Isua'n a chhan chhuak ta a ni. Hei hian Isua chu dil kamah ni lovin dil tui ngeiah an lam panin a lo kal a ni tih a ti chiang zual awm e. Petera ang bawk hian Isua kiangah kan awm reng emaw tih lai pawhin khawvel thil leh harsatna kan vela min chimtute kan thlir a, kan buai leh fo thin. Kan harsatna te min sutkian sak theitu Isua kan pun a, a ni a chet chuan thlamuanna a thleng zel dawn a ni. Sawiho atan pakhatna Harsatna leh manganna karah Lal Isua belh hlut zia sawi ni se. Pahnihna, ringtuten Lal Isua ena kan kal loh avanga harsatna kan tawhte sawi ni se.